ole hei tuna video kan thlir mekhi uluk dei lo entaila hei tuna hianin thalai ani mela then hi nula le tlangwal ten ni athein no pang tlema tleirol tir chuak te te pon om mai theya tuna hian hei thlan la na hi drone in ka hria police la hei comment kan han pega hei tuna hianin an om na hi koro cheng chetak mai mi zawina lengkir kan tiang mai chi a khan hei tuna hian an om mek ani hei mi pathum paruk pakwa a som pani vel lai lang thei china hian an oma ti chuan tuna hian hei thlamo takin an thu ti hian ma se khi tui khi ti hian ron tam tana chun he hetami me che pakati ron len thla a ti hian no te hei a fanu nge ka hrelo naw nge ti chuan kala ti chuan hei tu hi ron tam ta thut mai ni ti chuan ron len thla a khi han en ul hei tui hi rap thlak takin ti hian a ron ri thut mai ni ti chuan hei an mang anga len thla he ti lai a hian a then hi bak leng in man mo takin an tlan pheya chuan hei he ti lai a mora hian in ti hian mi pahni an dinga pakhat khi zuang pheya ti chuan so ti lai mai che pakhat so avakai chuaka ti chuan so ta chon a then an phei boka pahni pathum vel kha chu achim an len man ni in ka hria arap thla em ni he thil thleng hi anin ring man lo hei arap thla em a he ti lai mi pa ding po hi kal ngai na hra to lo zuang phei don nge entin nge tui hian an la don nge don lo a thi nge dam ti khaing ma kan hra to lo he ti lama kila lo lang te hian an awa ma se chengam to lo ku atla don le ki rani to a chu wang thi le damin karani po yo ma entin nge camera hian top thleng lak lo wangin kan hre zui lo em police a lo om arap thlak tak zetani he thil thleng hi a tu hnai mai thil thleng ani mela thalai rual chungkua thian tha in lai chin thuk tak tak nei an ni hlomang ta chuan ti hlim turin he mun hin pana a mai ro chun rin lo takin he ti ang har sana le van doina hen an chunga tharun zarin tiang chi na hi an tok ta hania arap thlak tak zeta kan nun na hi chum rei lo te lo langaral le mai thin tia zakopana lo sa hi dik mai in ring renga kan om mapoi mo zia he video atang hian in alang chiang tak zetani ti kha kan soidu a thi na chiat na le mang an hei kan bula hen om rang ani ti hria in film khurnan i mang la zulang u